chuti lai chuan lunga phone om chu an hre chuak thuta HK pawh chu a huai leh tanta enge khatia min vin vak vaka lalpa hepa hian ingkima min mo pu vek atumani chu ina a phone thei ngil awangin katwar vek angai ni hi thinrim tak chuan alo ti le zungzunga osguran phone man atum lai chuan HK hlau thong chu alo phi sek abitlang mai thei si lo HK chu alo tlan phei min chanpui ru alo ti vak osgur chuan alo khapa HK thinrim chuan tuino chu a hnol thale popa chu chuan current line chu ati chezui phone po chu top le tamak mai a in thiam lo le si osgur chuan iti chele vek to ani hi alo ti chuan HK chuan min hau reng su electric lam ka sheve hle nem electrician po ka ni lo hi min han en la ba ka khatianga te no po han da shim te chu komenzat nge ini to rin tlakin omve jok ta che alo ti le zo zota osgur tingai na shelo chuan thinrim takin alo en top a thin chuan a twar ta bik lo o nang ka hring dunai lo lu ma kha chuan mo nun nuam le hadam tak nein kahlim ve thin khop mai alo ti ve thlota HK la chu lo duai lo na sa nun hadam a ti pal I the ngil chu ni em lo mo me che thinrim min kan in thlenga lo zui che kha thingchi a chap chungin min nge na kalo thuk ru mai me che ani kha ka chan him che ani kha sheta che alo ti vele osgur chuan kanin ton ma ka ti reng alom le kha te chu kanin mu to nu ani kha boina hlir ani lo ken lu hi pordeu chuan alo sang vele HK po lo zam lo na sa o chu ti chu ke ve hi nang ka ton nu che hian mo ka na le ka in ka cha na sin ti pa chuan a hnung tol fem khuro tin osgur chuan a ron aw a soi rual chuan a in rap a zui ngal a rak vak vaka osgur chuan thinrim tak hian fem khuro timol mula ati chuan HK chuan aya thinrim zo khian kain ra hnuwa chawani kha isoi alo ti ve zat osgur chuan tum khata engkem ka mu in ka soi vek theiam ni sota heta itei pe ro pui si ati chuan HK chuan a chang du to bik lo in thiam lo deuh lek chuan osgur chuan ana em ti in dam doi te noina va tuam saka HK la chu lo la phun char zui tuna chang chuan in tiam kamna in hau tuya in pai thak in ti hliam le fiam thungai om khang ho zong te kha awom to turani lo ipomem ti a kut pe in osgur chuan pome ti na kut chu alo wana alo fo sak loi le deuh kher boka bar lampo alo la boy hle chan su chuan alo ho hun chu in dang lo tur zom pui vat angai ni ati chuan denis chuan ozan alo ho vele lo ban nga lang che alo soi sakha ka thiam lo vekani alo ti ve boka ozan chuan engpo ni se kambyak po the vele kan in shilvat don unia lungai lo potang u alo ti denis te po chuan an ho san ta ria osgur chuan life jacket le in thlak na tur ebru kor chu alo pe HK chuan enge ram man na kan ni yem engtin nge niang ti na lo zot osgur chuan heta chuan kanom reng thei lawang alo te fata HK chuan ani chuan engtin tuipui hi kan hleu kai thei om si lova alo ti le zungzunga osgur chuan ani chuan idea chazok te in yem alo ti ente bot nai ber zongin tui hi I lewanga ti chuan ke ma heta hian kalo omanga kalo nga kangche champui tu tur I mu vele min lo lam vele anga alo te zaya osgur chuan nangman hleuhla ke ma heta kalo omang alo ti ve hlawa HK chuan nangte chu mi pa inia in chak zoka in tuara chela in tumru zok boka alo ti zwa osgur chuan me se ho hi in tlukla na in ti ani lom ni na ha thlak tho du ni mi pa inia in ti le boxi alo ti chuan HK chuan nia shat ro pui si ka chaw mango tang ti in life jacket chu ala osgur chuan bo to omreng so lew angai ka ti em ni ti in bo chu mu HK chuan chung te chu ni china khan soi dei to turalom keima in ril rubai em in engtin nge kan tiang le tin kalongai thwa char lom le alo ti chuan osgur chuan life jacket ka pek che wangin tui kan hleu don ka ti kharem ni ati chuan HK chuan kan hleu don emo ka tia lom kanu chuan bot te chu nei ve sela chuan ka hre thiam ve mai ang chu ka kela chu na ro pui si tin in thlak tur chuan akal osgur chuan in chunga thil te kha engma wat ti che chu ang che o
ti in au zui ebru te po osgur te chan chin sha tum chuan an lo la boy ve hle a osgur nu chuan HQ nu chu va bia in a number te awa zot osgur phone a chuan HQ number chu an zong mu zo si lova eitur a pek awang te chuan lom thu te awa shila HQ nu po chuan eitur tui deuh kala siam sakang cheu ti in thadewin alo chang HQ chu bia kan tuma ma se an betlang thei chuang lo bota chuan chuangin anin khal ho HQ chuan longdang mu in captain so long ka mu nia pheifa tang phor takin alo ti osgur chuan longchol na lampanin kanin khalme kani hi alo tia vanduai thlak takin oil chu lo zo ta thut mai HQ chuan kanin ring lo emani kathu kha oil chuan longa son chuangin kan mu diai dei tom sia in ti fingro pui si longlama son in kar pheifa tang alo ti anin khal phelai chuan HQ chuan kar chak deuh te alo ti ve seka osgur chuan aning ta deuh isal I du du ai tirkwal thei ka ni emni alo ti ve hluka HQ chuan enge ka ti ve chuan ang kalo fui phur ve che ni meilom keiman kalo kar mei don emni tin alo chang le zungzunga osgur chuan ka chaw to ni hi ka thuak po abwai zo vek to alo ti HQ chuan a aw vak vaka ma se la an play awangin engma an lo she thei si lo an tlan san dai zui le ngal osgur chuan kan hmaba ka vathim ta ve kan thingei don ani hi meidong deuh hian alo ti HQ chuan khatiang te soi ro te surin thli te lo tle ta se nangma awang vek ani hi alo ti le buan buana osgur chuan boina isiama I thiam lo ani ti lai pom du si lo ka thiam lo wa vek min puwa isiam thave te alo ti ve le HQ chuan yom her lu tuka wanga heng thil zong zong te hi thleng ani hi kan thi don ani hi alo ti osgur chuan ainglam zogin thil thlir thin te thim zong hlira thil ngai twa lo tur alo ti chuan HQ chuan ring takin champui tu tur aw chiama osgur chuan awo vak du su tu man sha chuang lawang che alo ti chuan HQ chuan osam taka thi mei mei ka tum lowania alo ti chansu chuan ozan fel zia le caring zia te chu Dennis chu shil mial miala Dennis ero chuan film khurangai fel le lutuk le polite lutuk mi pa te hi ka hlau deuh tlat to alo ti thunga chansu chuan mi terin lo ngal ngot tur ani hle nem nangma chawin inun pom I hmang mei do nem ni alo ti ve le a Dennis chuan kamal lo in oma chung te po ka nei lom mi patel lo poin ka hlim thei lutuk alo ti ham hama chansu chuan kanin mamo ton ve kalom kumthum lai liam to hi malampan ve to te alo ti chuan Dennis chuan HG lam ngai to zo kang alo ti sandaya an biak chuan an la betlang thei chuang si lo goseka kalve mai te chu an tum ta a thilpoi zok a thlena anin ngai zon te chu an hlau si osgur mi zia an sha chiang box si a thilpoi a thlen ma a va swai le vat chu an tum zan thleng chuan an la inkar osgur pol chu a chaw to takzet chhumla chu a jing phuimu box si HG ka chaw to ani heta hian arsi hnuaya hian kan mu hil phot mei don emni avati HG chuan dam chuak tur chuan be se abo hle mai ente du thu sam ka nei ve thina ke mai in sum do na hlotling tak nei la mo kormoi tak nen fa pathum tho than nei bokila chu chu kanin ton ma a ka dream ani chu alo ti mel mel lai chuan osgur chuan HG ente ti boy cha chu ka du lo viauna a thumkara son thildum ka mu in ka sha ati chuan HG chuan thler kar anyang mi tu te emolo cheng hlo se ka van ti tak alo ti vata thler kar chu alo ni hlo mai lau dewa an hoi lai chuan an pi a hnim chu alo che dot dota HG chu rak thatin osgur hnunga chuan a bi runghal so savom nge si halzok ati chula sakei bak nei niang anom du hun lai takania ti in osgur chuan lo ti chhai bel HG chuan wang lo te o so en la alo ti le osgur chuan engmo nimbuk chi lui lui chi alom ka hmu alo ti mai si an han en chian chuan kelwar hi belo lo chungin alo tlan chuak nol mai an thoveng huaya an lo bidun bor bor osgur chuan kelan om chuan helai hnaya hian mihring an cheng tina ani hi so in po om so
tiin an pia a in hlui tawh tak chu a vakawk boat te chu thlung tha in inah chuan an valuta HK chuan sonar lighter du ber chu in a chhuah san rual khan alo lak sak dei chu lo ni in alo la kol hlawa meite chu an chema anu te boy dan turte chansu te lo boy dan turte po chu soidunin engkim an she chhuak vekang ti te chu an hlau hle HK chuan ei tur le tui alo pai hlawa in bunin an ei duna anin ngei ve lai tak ang hle mai Oscar nu po aril ru a ha hle e bur te chuan lo hnemin nuam an ti lutukanga sana en na chang po an shelo aniang an ti ma se Oscar chuan hun avon dik thin sia chu anu chuan a shekar si an accident aniang a ati chuti lai chuan kongka an lo kik phur dewin ading hluaya amo puinu nute fitna ti alo ni hun lo lutuk ati hluka fitna chuan an valo ho har ve kha me chia kha kan she chiang si lova miswal tak po alo ni mai thei sin ati chuan Oscar nu chuan imo nu ang vek tura ngai su tin alo khap an lo ho huna ka lo kal le meidonia tin fitna chuan a hosan Oscar nu chuan rule chia ril ru chelutuk katura ka po chuan a ho nal nal me lom alo ti sui zata chansu chuan kongka kik thom chu sha in awa hong hardara an building security guard alo ni paliam pui thaulo amai alo nia pangpar sen kengin alo ding HG pek atum chu lo ni in HG chu alo ngai zong ru ve reng chu alo nia chansu chuan enge ni ivanal ve alo ti hardar chuan voin hi kan ni special tak ania nui vorvor chung chuan alo ti chansu chuan ni special a tunen mo ati chuan HG nen mole kanin dei dona alo ti sursura ni danga ani mai kalokal le meidonia tin pangpar chu chansu chu a pe a akal santa a chansu chuan hwanami te kha lo thlak te hi ni em lo mo le HG po hia Oscar ni bok hardar ni bok enge omzia tin a she thiam lo hle HG nu anu te chu va bia in HG chanchin te chu avazota anu te chuan Oscar nu in alo biak thu le a fel zia le angai na zong tak ani thu te chu alo shila kathil pek te kha alom lu tu ka lom thu min lo shila kanin ko moi ngal tu pani mai alo ti chansu chuan mak ati tol tol thil an ei lai chuan kel te chu alo kal le a HG chuan lo ko vatin an thil ei lai te chu alo pe ve fitnat ti in hming alo phwa sak ngala anu te hming ang chia ni awang chuan Oscar chu arukin anui alo za hle zana chuan chulai ina chuan an riak HG chu hlaudeu awang chuan amu hil ngam lok lova a torchlight ken te chu a on eng seka banga te chuan thil lem te siamin radio te chu an play Oscar chu amu hil dera HG chuan Oscar mu hil a hmu chuan amu thloveta a zinga an har chuan HG chuan Oscar chu ko in alo khan chiam maya Oscar har chuan da son atum alo du si lo HG harani ti asha chuan a za hlawa amu hil der HG lo har chuan a om dan a hmu chuan a zak le a Oscar lo che hmu chuan amu hil der vele Oscar chuan amu hil der ti sha info azuk tum dera rang takin HG chu alo tho in siamin chwale antum an bo chu alo boda mai chuti lai chuan an bot mang chuan mi paho hi an lo tlan let lia HG chuan va bia in puina avadil chung ho chuan silain an lo tin tamai Oscar chuan be thutin silai chu olsom tak chuan a chusak HG la chu alo che ve chul rungata pakhatin alo man chemte in alo tina Oscar chuan ava han buai thlak tak alo ti HG chuan ti pal alo ti ve bok silai chu a pe a chupa chuan a thei to pana chuan silai chuan a beka chuan alo chu chur mai ma se Oscar chu a paliam boka inga vak alo ngai lo hlau enge moi ti le silai po ka pek vek to che kha minla chut sham le alo ti a an pani chuan phwar donin in te a chuan an kal nan taran mai HG chu champui tu zongin min pui tu tu e moin omem
min tran pui ru ti in ring thei to pin na aw vak vaka ochkur chuan beng bulai aw vak vaka ka benga chet mai do na lom du tok te to manan sha chuang lawang kati chu ti in alo khap hk chuan ole ani chuan ing tin nge kan chhuah ta kang enge ruwa man na thazok te ineyem ni alo ti chuan nei lo ti in ochkur chuan alo chang maka hk chuan eng tin nge ruwa man na inei lo thei ti dan tur ngai to ve ta che alo ti le a ochkur chuan eng tin nge ka shat bi kang chabi tuipuya i pai don ti te bot oil zo te tharkara hetia kan tang tur te hi shalo gila chuan plan thatak po kalo nei lok ve ma na isoi dik cha plan ka nei thei to ri lo ani ber hi alo ti borbora hk chuan ming phok to khian alo ngai tha o achan chu tu na ka she to ma se eng tin nge helai hi kan chhuah san theyang ti chau hi ngai tua te alo ti le a ochkur chuan ozoi deuh hle khian hk khongain number phata changa za som ni tleng han chiar lok te ngai tua na po ka mang thei thlot lo ani hi alo ti chuan hk chuan zom du lovin ama ai ring hian min pui ru ti in na aw chhun zom le ngala ozan po ochkur ti in ava thlenga anu po aril ru alo ha em awangin engma ein alo in thei to lo ozan chuan lo hnemin an hmu wat tur thu te le an zon thuai tur thu te chu alo shila ebru pasal tur chuan long an pe fel vek to thu le zong tura an chwa tur thu te chu alo shil ve boka denis chuan ozan chu lo bia in gosek an thlen to thu alo shila chanchin te alo zot longchol na a zong tura in mukhom turin an in be fel ta a anin hmu chuan chansu le ozan chuan in mel sha tirna te an nei ton zungzunga zong tur chuan an chhuak ngal chansu chuan long chuan chu alo lau hle a tuipui chu a hlo zong tak alo ni thi chu ka hlau lo ma se 11 hne na tui hleu ka thiam tuk ti in kalo shil to box sia min man chhuak ang ti hi ka hlau ber alo ti dai zui tang dun mek te po chuan am phwarna sri chu phel an lo tum ve meka phella chu a har saro pui mai si hk po acha chhuak to hle ochkur tan po han ti vak ngai na om bik si lo in tin nge min ti irin ati chuan ochkur chuan ka shabik lo tu tenge an ni a helai hmuna hian enge an ti kan sha si lova helai ya hian min hnu che in min ho san dai mai thei chu alom omzok ngotang alo ti hk chuan thil a eng zonga ka thlir la in thil tha tia kan sha po hian buaina le har satna hian min zui renga sg shing nun hi chu buaina hlir alo ni hi enge lo thleng zelang le ka hlawani ti in lungai takin alo in dum kuna ochkur chuan a khongai ta dewa hadam dewin omro hlausu thil hlawm ngai tua su hlau thong lola beidong mai su o thil thalo engma ichunga hian ka thlen tir lawang min ring ro khonga hin ti in alo hnem ve chuti lai chuan kelte kha alo kal ochkur chuan nang hian longthlun na sri kha ilo phel ani tiro ka chhuwa huna ichak lawang alo ti hk chuan bengcheng te su thil ka ngai tua alo ti thunga ochkur chuan engchumo alo ti chuan hk chuan kelte chu bia in fitnat local te isha em ni zana po eitur ka pek chekha local te min rul le ta hun ve to ania sri hi lo phel ro le lo se ro le kha lo khel ro atui te mai nia o ithil einin kha nei nang chi ania ti in alo be mol mola kel chuan mak tak mai na lo pan hnaya sri chu alo khel ta tak taka ochkur chuan mak ti dewin ramsa ibe theim ni anjil ru isha thei kan mo alo ti kelte chuan a se phel sak ta hlo mai an hlim dun kher mai kelte po chu an kwa vela an mani po chu lim takin anin kwa chungchunga miswal ho chu an va bi thla a hma ai nan lo tam to le ngal ri hlo tol ru tu te an ni hmel ri hlo an ron thuk ru ni in an sia hk chuan amit alo hup sak en su enge iti alo te chu la I hmu laia an lo hmu chi ani chuan mo an that mai ang che poisak an nei hau lon lo ania thi hlau loem ni alo ti sok soka le lama zong tu pol ho te po chuan
oskur te long chu an va hmu an aw vak vaka an ve en chian chuan an lo om si lo HK thawmhnaw le a ke in tih pemna thisen kai te chu an hmu bawk si an hlau thawng hle a police te an hrilh hringal chuti lain oskur anu chuan a lo bia hrilri su a hlau thawng lutukang an lo tia HK nu te pawh chu an chanchin an hriat awang chuan an lo thleng ve chia hi a lo ni a chanchin te an lo zawt zung a an vai mei chuan an phek buai te luai mai HK te pawh tlan chhuah dan tur chu an lo milh ru ve renga botah chuan tuma an om lo ti an hriat chuan chu hun rem chang chu in manhmaw takin bot lampan chuan an tlana an van nei siamin an lo man lo hlawa manhmaw tawkin an tlan che thei ta ani an hlau thawng boka an him ta chu an lawm kher mai HK phei chu nui ver chungin a zuang vak mai a chutia an tlan lai chuan lung pakhat chak dewa lo tlan chu an hmu an hlau thawng man hle ma se an lo tlan phei ma chuan in herin an tlan liam ta dai mai an pia chuan police ho chu an lo tlan ve chu ni in an hlau chu an lo tlan che dei a lo ni HK te chuan an lo vai lop a van ne thlak takin an hlim le ta miswal te chu police te chuan zuin an vaman zui ta boka police station a chuan an thil hmu le hriat te chu an thil ton zong te nen chuan an va soya har satna om lovin an lo hotir ve ta mai osgur chuan anu chu ava bia a an that thu le chanchin kim chang chu nakina ala shil vek tur thu te chu ava shila an vai mei chuan no pangte an tha ti an hriat chuan an hlim hle an van duaya le ya miswal tak drugs tol ru thin te chu police te chuan an man pha lo boka an ni po an lawmin an in chuang ve hle chansu te po chu police station a chuan rang takin an lo thleng ve cha dam taka an in hukhom chu an hlim tlang hle HK nu le pa te po an lo thlen to thu te chu an shil HK chu a lo hlau thawng hle chansu chuan thil poi zawk a thlen hma in kan let le vat angai ani ati HK chuan oskur chu ava ena oskur po chuan ni e in ho mai chu a thabirang alo ti ve a HK po chuan ke po tha chu ka ti ve khop mai ti in alo chang ve mai a ma se anom dana chuan an du thu chu a sam zan lo an in rem siam na han top mai tur chu an shil hai melin an ui mel hle HK chuan kanu te khan sardar angin an ngai vek bok che sia ati chuan oskur chuan o kanin chen to kan ti te chuan engkim a fel vek ani mei lom alo ti chuan HK chuan ni e alo ti ve mai a chansu te chuan HK chu an kalpui ta daya in an thlen chuan an chung te chuan lim takin an lo lom an chunga thil thleng te chu an lo sota lim taka anim khom le the chu an lim tlang hle chansu chuan HK nu chu nute eng tik nge in ho ve don ati chuan heta in neina kanom ve lo ang chu min soma lom alo tia HK chuan nu achi donim ni alo tivata oskur nu chuan enge mo in soile tuna te chuan chung kwa ang che kan ni to alom alo tivia midang ho ero chu ril ru ha mel takin an lo in mel ru shek loma oskur chuan thil soi du kan neya ati chuan anu chuan phur tak hian e in nei in du to emni alo tivata HK nu po chuan nilo theinang alo ti ve bok apa chuan hun harsa to dun hian in le chin na ati nget an tia lom ani lom ni ti in alo fiama oskur chuan ka soi tum jok chu in then mai tha kan ti ati chuan engkin mo ti in angai nan lo shelo hlom hle 11 chuan va hun lo tak alo ti sup boka tuma chong na chang po an she to lo ebru chuan anu chu imbeng dai turin alo fui thunga HK chuan dikchia chuan khatianga thil a thlen nu khan henghar satna le buaina kan to zong te hi kan ngai to a in koprem tur chi kan ni lo anyang kan van duai thei em mai kan ti a in chen mai la a chang kan ti ani ma se kan han ngai to chianga a thak em mai ti in kan ril ru kan thak le ta a ti in lim taka in kop chhun zom zel kan thlang ta ani ti in nui chungin oskur ko chu awachila
anu te ho po chu alo tho huai mai oskur po chuan angai na shat lo mel tak hian dik chia alo ti ve topa oskur nu chuan in thiam lo ani reng lo inin me si a thik tu cheu an om ani khwa wangin a thik cheu ani kha alo ti ve a fitna ti chuan adik in chung kwa hi in ni che ani alo ti chuan tunge ni ta ang ti anin zot kwal vela chansu tengai da ne ro chu ani vaklo ani chuan hk hetai lo om do nim ni avati hk chuan o alo ti mai si oskur nu la chuan om ve turin alo som ve chen boka ebru pasal te ina po hiam hun ruak chu atam lu tukania ti in alo soi zungzunga denis chuan kanom ve mai lo chuan hk so ven angai kha ti in chansu chu alo beru sara leven chuan afanu chu fa bia in om ve ri chu alo rem ti ve boka hena night le in de na vel chu an hwana chuan an man don thu chu oskur nu chuan asoya ebru chuan kanu zanin hi hena night kan man zan kha ani turo kan le imbo sei mia lo ania engma kan la chei mia lo cheitu tur te kha ka shil non le to mia lowa zinga lo kala inkim ti fel tur an nia ma se ka u te awang khan ka rilru abwai zo veka ka thei ngil de yelom rilru ha mel de uhian alo ti an va biak chuan an man to lo thu in an lo chang bok si hk chuan engkim kan ti bwai zo vekani alo ti a oskur po chuan kanaw iching nu na I hlim ni le moi ber ni ani a ke ni wang hian engkim a bwai zo to vekani hi azia lo hle mai ati chuan ebru chuan nilove ka u lim taka in lo le tluka hlu ka ta na om hlei nem alo ti ve a hk chuan keima hovin kan ti mei do nim ni kalo ti ve to thina lom ti in alo so ta ebru chu alom hle a midang ho po chu an lo pur hle mi palamin ei rong an bola me chelamin an rem felin in te chu an chei moi boka ozan chuan denis chu tui ava pe alo du lo nute fitna ti le leven ta po an lo in mil sala na sa oskur chuan hk chevel chu ngun takhian alo thlir wangwanga hk point alo nui let ve vur engkim mei chu an pei felta ebru lungpo adum hle ebru chuan ka du thu sam ain amoi zok dai kalom hle mai ka utan le kanu tan po kanu na hian himna ilo thlen na sa ani khongain ka u hi kalsan mya su o kalom lu tukania ti in alo kwa oskur po chu lo meng kwal rulin hk nen chuan soitur po shelo chuan anin en ringa chansu le denis po anom dan vel awang chuan an ngai alo tha thei thlot to lo hk chu an zot fia tangheya alo in soi fia na samai tunang huna an ril ru ti nat ka du lo lom kanu in min chuan thu a soi te kha dot ka soi ti an sha chwa chuan an sak do na sin alo ti ve thunga chansu chuan I thiam lo engma om lo ti in alo hnem denis ero chuan ya zo vek to kha pa khan atia zo vek to che mani chia in ngai to pa kha alo ti hk ero chuan oskur chu an ngai angot chu alo ni lo thu le bel chian adol thu te chu alo shil denis chuan do thi chu thu dika achang thei lo ani lom ni ti in chiang fek fok hian alo zot akut chu alo khal niap niapa chansu le denis ama sha chiang tu chuan aum dan chu an hai lo hk oskur hi idu ti min shil mya su idu lo ti ro ti in chansu chuan alo zot ta chat mai hk chuan chan dan tur mai a shelo adu nge du lo ti po a sha chiang fak thei bik lo baka oskur bula nang ang ka du ngai lawang ati te kha a sha chhuak a rilru a thlak le ta thuta ding hluain oi om lo ka shil to cheu kha sardara min du theina min pui rungo talom kanin kara engma om lo alo ti sok soka chansu chuan inat non le hi kan du to lo wangania engma om lo chuan a that chu ti in hotela chuan an pheisan ta a ek hai oskur po chu ni dang ang lo takin alo chang vel hle mai asam te chu asiam thavela hk chu alo chhuak
inal hle mai alo ti sapa HK po chuan nang dei lom chik alo ti ve manlan party mang tur chuan an chuk dun an nu te pahnih chuan lim takin an lo lom hena manna chuan mi pa chu an kal ve thei si lova tuipui kama intilim tur chuan an kal san tadia ka party na chuan me si ho chu lim takin an lam hawa ebru po chu a hlimin hu anwam hle HK nu chuan oskur nu chu a fak hle a HK ne na an lam dun te chu chuang takin chansu te bula chuan alo ko mu a HK la chuan engma soilo turin chansu te chu alo mit mei zeu zewa a top lampang an hnai meu chuan ebru po chu alung leng chanta aniang lung hnur takin a mi tuite chu a hru a chansu le HK po chuan an lo khongai hle a an mi tuite chu alo tling ve pam mai Dennis ero chuan nang ni kha in chap ve ringot elo a su alo ti ve thunga mo nei tu chu lokalin ebru mai khu na te chu alo hon saka an vai chuan him takin party na chuan an lam ho dual duala le lama chuan sardar po alo boy ve hle chuti lai chuan bol hlo bo mate chu man mo takin an lo lut abial nu pumna chu alo shwai alo ni a an han en vata ultrasound te chuan an en sardar chuan pui ka ti pui khop mai chu nau te in sia ta ni kam pai vat angai do na ni alo ti tamaya mak anti in anjil ru ana hle an chap dun pur mai sardar aniu ya ka kaltum chu ticket alo om to lo gosek lampo choi hovin anti ti a an sum do na chungchang te an soi ho HK pa po an nu ne na anin ton dan te chu him takle pur tak hian a soi sur sura oskur nu po chuan an pa boral dan te chu soi ve in pasal nei atum le tumlo te chu an zota afa te hlimna chu adu ber ani thu le pasal nei atum to lo thu alo soi chu vele ozan chuan amen ti in alo chang oskur nu chuan nang hi bial nu inei lovem ni I fel te reng nen nupui tur hi zon sak ingai ni ti in alo zot anei lo thu chuan ozan chuan alo chang Dennis chu alo lai ve deu HK le oskur anin chai fiam vel lai chuan chansu chuan alo thlir kara angai dan ni lo mel hle leven le chansu imbia chu nute fitna ti chuan inin me hle mai enga tinge tun thlengin in la in nei lovem ni zungbun ka bhumya lo ania alo ti le topa leven chuan zungbun an bun vek chuang le nem ka du ve lem lova alo ti ve maya fitna chuan chansu khan adu mai the sin alo ti le leven chuan ani po hian angai poimo lem lo tun lai mi ve takania ba ka anok mai mai lom alo ti le a oskur chuan rangdeu hian dikchia ma se ke chu kabun na chan hi chu bar ka nga thina wang hian sodabur honna tan hian arem ema ti in ngai twa chiang manglo chuan a soi tawak vak mai HK nu le pa chuan makti mel tak khian an lo en oskur la chuan thu soi chu angai twa to si lo HK po chu alo nui vel mai mai engma phe chu an soi chui tabik lo tuipui kama chuan leng thoveng tur chuan an te chhuak hloma chutia ti pa an kal lai chuan HK chu tu emo hian a hnung lama tang hian alo kova a hoile chuan Dr. Sardara alo nia cha chhuak mel deuh hian HK chuan alo nuya engthil tak thleng ze lang mo